tui chung khovel hi thilmak tam takin akhata tui fin riat thuk taka nungcha te hi thilmak tak chu anni bok ama ero chu chan engemaw wangin simon star te hi anom nge kan ringtlat sanghaman tu mi pa ngai te hian chu thil chu tonchang an nei chen Oscar Lundal Norway mi hian na tholo changin ahun ol chu sanghaman nan amang thina anun chu ngakoi le longtel lova mang turin asung tu ngai lo patling hi sanghaman tu thang nein thil engkim chu muto angin ai ngai chen nimasela chu mini chuan athong tak zet Oscar chu Hollywood nga wang man tumin tuichunga chuan aluta hetiang sangha hi Norwegian tuipuya chuan antam bok hemini hian a thin pa nei chuan an chuaka an thian dun chuan motorboat chu an hoa ti chuan tuipui kamatang chuan an chuaka a chan chu tuipui kam chu sanghalian tak tak man turin athuk lo em wang ane sanghalian tak tak te hi atlang puin tuithuk taka an cheng thina chu chu olsam taka mu thei an ni lo le ngal Oscar te thian dun chuan an tumram chu an thlengta chulai mun chu metar zaria ta thuk ane Oscar le a thian pa chuan an hman ru te chu siam felin sanghaman dan tur chu an soiduna khuwa po chu du thu samin acha kudruakin an hodon lo ti chu an chiang hle bok sanghaman na tur chu an pe fel vek to a ti chuan sangha chu man an tumta an ti thei zong chu nga ane minute reivak lo hnuwa Oscar omna zona lena chuan sangha omti chu a riat theita Oscar chu man mo taka thovin athil man chu po chua tuma ma se ching taka lang chu an sanghaman na chuan sanghalian taka tangani ti chu lena ta sangha la chuak to chuan hun rei fe manga ma se to pa chuan athil tum chu ati hlo ting theita Oscaran athil man a han mu chuan tongai na reng a selo sanghadang lam tak chuan amit lian tak chuan Oscar chu alo mel reng ane he sangha man tur hian minute somthum don chu hunan mang an sanghaman chu Hollywood ain alien nen ainang ma zo ome Oscaran chuti laya angai to chu ala sereng thilmak takani hetiang sangha hi amain kalamungai lo reng reng alan dan hi amak tak zet kongchen khata chuan dinosaur nen in analai an nei engia ni chu kaselo nimasela ka thopui te eroin an shia ti na soi alan danin Oscar hian red fish latin chongin chimera monstroa chu amana shark nen inzom na lai an nei bok tuithuk taka chengin mi te hmu lova om chu adu zok aniange alan dan danglam tak ba ka hian he sangha hian mishing atinangai lova achan chu chakai le nung chate lampang chu chuatan arin thin wang ane vandoi khlak takin red fish hi adam chuk zo lo hlau maya achan chu pressure ein thlak thut wang ane chu wangin chu zalen tum chuan omzia ane theitalo Oscar chuan asanghaman chu inlama chuan a hona ei thei tur chuan a siama atui zia thu chu asoinon ane hei ve thung hi chu thil thleng dang pakhat Martin Glatz le Engler Deitzberg Germany mi te chunga thleng ane sanghadang lam tak chu Netherlands dil pakhata chuan an mana hei hi Mandarin catfish ti nan ko ane Welsh catfish Silarus glanis alonia Europe dil le luya te he species lian tak khi mu thei anne he tiang sangha hi chu an len ema wangin hriat an hloa alo bera meter ni le chan ve ISA in an thang thei kezi za aya rit ani thei bok atlang puin an rong hi a engai lo thunga gletsa sanghaman ang lo takin he catfish dangdai tak hian leucism aneya genetic disorder wang tak nein hei hian vunrong chu athak dang lam the leucism hi nungcha ke pali nei bokwa ka tlengchi sawa le sangha ate mu thei anni mi te tan an dang lamin an moi lai hian
liu si zim hian ram hnuaya ram sa te tan that lo na lian tak anei ve le tho an rong lar tak hian an hmel ma te tan ol sam taka mu thei turin alan tir thei bok glet sa chuan thla engemaw zat chu lain thataka than le thei be sein a chu zalen ta ane hei lo po hi chanchin danglam tak South America thil thleng kan ngai thlave le donanga patling chuan nga koin sangha aman ti ariatin man ho takin po chua atuma ama ero chu avoi khatna chuan a po chuak thei mai lo chuti lain chu sangha chu sangha lian tak alo ni reng mai patling chuan minute engemaw zat chu a hun a mangral to a mase a topa chuan sangha chu a khai chuak thei ta sanghaman tuin athil o ahan mu chuan tongai na reng a shelo sangha ala riat ngai lo chuan alo mel reng ani he sanghadang lam tak landan hian iom te po atinom lo zok hil mai the sanghaman tu chuan an hnuwa he tiang ang sangha hi ala mu ngai lo thu a sei chuak nge nge sangha landan hi adang lam hle a dinosaur then khatte nen pon ainang view ome nungcha kan hmu to a chuan ala danglam berte zinga mi ani nge yang sanghaman tu chuan layer tel pleko chu aman reng chu alo ne he sangha sei zong hi centimeter somnga pathuma tanga centimeter somrupanga inkar ani the alu hi alien hle a hazung tak le chang tak anei ba ka mit te takte anei bo he sangha hi chu maniya cheng thin ani he tiang sangha puitling phei hi chuan bial chin nein an kol em bok chuna chuan lunghnuaya an birua eitu ran zonga thimhlima ero muturan tam em thung an rong hi atlang puin solid black ania mase achang chuan apodum te po ani thin tho he sanghamak tak hi adang lambi khlea chuba ka he sangha hi albino ani telbok mi tu man he tiang sangha hi amhain an laman ngai lo alo bera official data po pakhat ma mutura omlo patling chuan aril ru siamin sangha chu ei lo tur chuan thutluk na asiam fela luya chuan a chhuale ta ane tuifin riat mun tam jok chu zirchian lo alani ti chu kan riat sa theu ani karing entirnan tuifin riat monga specimen engmotak chu mishing tem hu thei turin alo chuak to Sydney ya sanghaman tu pakhat chuan thalak dangdai tak mai nungchamak tak lan na chu Facebook group pakhata chuan aposa midang te chuan chu thil chu enge ani an hriat thei be sein netizen chuan trampui tur chuan angen ane thalak chuan alantir chu sangha vun phim vek chu lantirin chubaka kalien tak chu alantir bok netizen chuan engnung change ani angai to ta a ama ero chu enge amil thei tur chu an shamai theilo sangha enge ani hriat lo alan dan danglam tak chu fiam thu tho nan an mangjui nimasela mi then khat chuan an hnuwa thalaka nungcha chu enge ani ang hre chuak theita alan danin he thalaka sangha species hi Haplophyrin mollustia hriat alone ole tuntumatan chuan khati zong kha ani ye he video chungchanga ingai dan chu comment lama milo share tir donia video hi like lo pe vela channel hi ila subscribe lo ani chuan khongai takin subscribe button kha ilo met ve bok donia